Mihring kan Thihhnu hian khawiah nge kan Thlarau hi akal ta kang Bible in ro rel na ni ala thlen lo thu a soi si a chumi hun chung chu kan Thlarau hi Khawvel ala cham reng theim voina kan video wa chuan thi dana lungoi lo na awanga Thlarau Khawvel ala cham reng te chanchin atak ngeya tol thattu puang chhuak tu Thlarau mak tak tak te Underworld tia an soi thin chanchin te kan thlîr don ani ma se hriat masak ngai pakhat a awm Bible in neng tin nge a soi pathian local hma le ro rel na ni thlan hma in Thlarau chu Seol emo H a an chor lok ri ani ti Bible in min hrila mun hi vanram emo hram hun emo ala ni lova Isua na soi Lazara le miho sapa te khin thu kan hmuangin hlimna hmun le hramna hmun ro rel na ni nga na intermediary state lai hol hmun ani thung engwangin nge Thlarau then khat te chumi hmuna chor ngal mai lova Khawvel a hian an la ron in la le thin si thon thu mai ni lo atak nge thleng part 5 te phang hian Thihhnu pialam ram chanchin kan thlîr dona ilo en ngam ve ngem part 1 Thlarau hi Khawvel a intiare nge a cha sa kho le hnam sang sang hian Thihhnu ni thuma tanga ni somli chung chu Thlarau hi Khawvel a ala cham ri angin an soya mizo pi le pu te po in mithi khwa a an lu ma hian ni tlem te chung chu an chen na in le an mer hriat te an tawh kwal ri thin ti in an soi ma se accident emo tol thana rap thlak tak tor tu te ero chu an thi dana an lung oi lo em awangin kumtam tak nuwa po an thla ala sang reng thei ti ton hriat tam tak a awmani part 2 ama thattu nge puang chhuak tu Thlarau Teresita Basa hi Chicago a hospital pakhata thok ania kumsanga zakwa somsari pasari khan a chen na ina tha ni in arwang chu ti chet tumin an tha na hmuna chuan an ha zui boka he thina ra phlak tak mai hi police ten a thattu mu chu tumin thei top chuin na thok ma sela witness tur le evidence tur pakhat ma an mo zo tat lo mai ma se hemi huna tanga thlathum ralnu a hian Teresita I Thlarau hi ran larin a thopui pakhat remi chu Teresi Thlarau hian lu chilin remi chu zelang main a awma Teresi Thlarau chuan remi mang khan a thattu hming Alan Sawari chu aron puang chhuak tawek mai ani hethu makzat mai hi police sen an tre rolin Sawari in chu an dam hala Teresita ngei thi le zungbun an mu chhuak ta ani thil hi Khawvel hriata a voice from the grave thlan mula tanga oron chhuak tia hriat ania ko ta po Thlarau in larna awanga tol thattu man masak per ani hial ani part 3 Underworld le mithi khwa film tam tak sikar le Constantine ang chi a hian Underworld emo Thihhnu Khawvel pakhat omangin an tarlan thina kan mizo pi pu te po in mithi khwa ti in an lo sei thin hei hi Thlarau zong ro rel ma a an chol lok na an chol ri na hmun ania science thiam na po in Mihring hi kan Thihhnu hian kan Thlarau hi energy pakhat boruaka tham ral mai lo tur angin chui zui ve reng bok part 4 mizo ton hriat mak thingtang kho pakata hian thian hawa hlim taka ar hem hin tuma ruwa manna an siam lain an chen pa pakhat chu accident rap thlak tak awangin a thilhau maya Thihhnu reiwak lova hian an ar hem hin tum chu in hnuaya an da kha aran khoirak tor mai ni heilo po hi rama an thing tan lai an chen pa a thi tak awanga an tan jom tak lo kha a chen ten chun jom tumin an vakala a hmun nan zu thleng chu an chen pa thi ta kha an thing tan tur bula chun a lo ding renga chutia an chen pa thi to hnu lo ding renga nan hmu chuan kalpo ngam chi alwin an hosan le ta ani part 5 engwangin nge thla a in lar thin Thlarau in lar chan tam ber chu unfinished business emo ti zo lo an nei wang ani tlang puya accident awanga thitut te hi Khawvel chhosan tura in buat sei lok na hun an nei lo awangin an Thlarau hi a hril hai hle thina chuwang chuan mi hmu turin an in lar le thin ani Bible in Thlarau chol na hun Seol le H a soinan hian an kai kop chin ula mithiang lim lor ro rel na ni a chung hian heng thil mak tak tak te hi a thleng theiam niang le ole khati zong khan le phut se khang kan an soi tak te kha yoi zong ani ve em
comment lamah an lo soila khawngei in like le subscribe kha minan pele ram donu nia chuan video ngai nom dang nen kanin hmule theuh donu nia alo me